Ngaithlatute inzavain chibai kan buk hmasa leh chauh a, tun tumah chuan Pastor Chhawna inlarna hi en ho a ngaihthlak ho kan tum ang a. Amaherawh chu chumi hmain he thu te hi min lo ngaihthlak sak a, min lo chhiar sak hmasa turin kan ngen hmasa che u a ni. He lehkhabu tha tak mai inlarna Pastor Chhawna inlarna bu hi publisher te biak pawh tumin kan bei viau a, amaherawh chu biak pawh mai ngaihna ka hriat loh avangin an mi hriatthiamna ka dil tak meuh meuh a. Audio a dah a YouTube a upload a rem lo anih chuan englai pawha inhrilh hriat a delete leh theih reng a ni e. Pastor Chhawna'n a thih hma a a diary a a ziah tlem te hi lo en hmasa phawt ila. Kum sangkhat zakua 14 vel lai hian Pathian thu awih kan la awm mang lo a. Kan khuaah chuan keimah chauh ka ni a. Nula Khuangkungi leh Sapkungi ten min rawn zawm ve a. Tih duhdahna kan tuar hle mai. Khuangkungi chu a ban ruh an va tliak a. Sapkungi chu puan ruakin khawlaiah an hnuk a. Ka chhan ngam si lo a. Tin kei chu khuang chawina tur sehlinna ka kal duh loh avangin tlangin min chil ta a. Min va ta hrep mai a ni. Kum sangkhat zakua 15 khan kan khuaah harhna a lo thleng ta a, min rawn zawm ve ta hle mai a, ka rilrua lo lang hmasa ber chu mi hausa leh Lazara thu hi a ni. Inkhawmnaah chuan nula sawm khawnvar khai thu kha a ni. Tin fehnaah te hian Finia bu leh tawngtaina bu ka keng thin a, hmahlen chawlh te hian ka chhiar mawlh mawlh thin a, kum sangkhat zakua 18 ah hian ka chungah natna a lo thleng ta a. Ka mang ang em em mai a, van lam thu te, lei lam thu te leh keima chanchin tur te, ka nupui tur hmel te min entir a. Chuta tang chuan Pathian rawngbâwl hi ka thupui ber a ni ta a ni. Kum sangkhat zakua 18 ah hian reng ramah mithiam lo pawh tirhkoh ah an duh tih ka lo hria a, kal turin ka inbuatsaih ta a. Lawr pa si lo chu ka lan phal si lo va, Aizawl inkhawmpuiah min ko va. Thuthawn i chhiar thiam em? min ti a. Kei chuan zirtirh bu chu ka cho tawh ka ti a. Chawhnu bana mual inkhawmnaah chuan thu sawi ang che min ti a. Ka chak si a, ka zak bawk si, he thu hi ka sawi ta a. Chhun a nih laiin min tirtu hna ka thawk tur a ni tih thu hi ka sawi ta a. Inkhawmpui chuan tirhkoh atan leh lawr pa si tur chuan min la ta a ni. Kum sangkhat zakua 20 April ni 15 hian zir turin ka lut ve ta a. Zirna leh nitin school ka kawp ta a. Theological a mithiam pui pui kara ka han thu ve te chu ka zak hle thin a. Tu khat chu Pu Hluia leh Pu Dia sapin tawngtai rawh an ti a. Tap chung hian Pathianin khawvelah thil tlawm te a thlang thin ka ti a. Ka thiante chuan zak chungin min lo ṭahpui ve a. Lalpa chuan zirna ah leh khualzinna ah min tanpui thin. Aizawl pulpit a ka sawi hmasak ber thupuan an mit ata mittui a hru haw lang tih a ni. Zirlai mah ni ila min ko huai huai thin. Rengram khawmpuiin a hmel pawh hmuh kan duh tiin sap hnenah an rawn dil a. Pu Liangkhaia nen min zin tir a. Kum sangkha chakua 24 kum hian ka mit a del ta mai a. Sialsuk damdawi inah min dah ta a. Hun a kal zel a, doctor hnenah chuan ka pu ka hawng tawh mai nge ka ti a, ani chuan haw a la phal lo va. Ani leh veng lu ah khian ka han dai kal ange ka ti a, ani chuan i kal theih chuan kal ta che a ti a, ka han kal a ka tawngtai a, ka hmu thei ta mai a, ka lawm em em mai a, he hla hi ka phuah chhuak ta a ni. Ngaiteh nunna kawng ka buatsaih a ti, khawvela hmangaih leh nun nuama kan len nan a ropuina a dah ta e tih leh lungngai hmel reng reng a awm lawng a ngil te lai lehnaah chuan khawvel lungngaih tura rum tur ṭah lai bangin Lalpa an bel tih hi ka phuah ta a. Hla lam ziah sen a ni lovang a, hmun ka la hriat te, Sialhau kum sangkhat zakua 23 ah inbuannaah Pathian thusawi ka hlawh a. Inbuan loh chuan sawi an phal si lo a, inbuan zawh chuan min sawi tir ta a, ka khawhar chuan he hla hi ka phuah ta a. Pialral ram nuam ka thlen ve hun chuan khawvel boral tur hi ka chhuahsan ang tih hi ka phuah ta a ni. Ka phuah hmasak ber a ni, Pungtlang daiah ka phuah a ni. Lungngaihna tuipui a lo len laiin ka ngai che ka chhandamtu duhawm ber. Tin tawng hriat loin ka zai ta a. Zoram hi chhawm dup dupin ka inhria a, kan letling ta a. Aw Kalvari thing chungah chuan ka hreng ropui a au. Jerusalem Kanaan ram zawng zawng in lal a ni lawm ni, in lal a ni lawm ni tih hi ka phuah ta a ni. Tin ka fa a pathumna Sabela ka sun a. Hringhniang an liamna thlafam khua chu e, ka thlir ngam lo hawi lo par a thliak, lunglo tui an dawt tur chu ka ngai ngam lo. Ar ang kan vai i chun leh zua hi, hei hi Serchhipa ka phuah a ni a, Darlunga ka nun min boral san a. Rihsang liam hnu ngaiin ka tap khawvelah sak hmel a chul hnu par ang a vul leh tur chu. Hmuh ka nuam e Beram no leh Angel var nen khawpui tual laia leng tur chu. Khawbung inkhawmpui tiaka min chelin Isua turna lam hi ka sawi a, mipui an tap nasa hle a. Patea'n i sermon kha hla ah siam teh khai khawbung hriat reng nan a ti a, hei hi ka phuah ta a. Zan lung ngaihthlak Zion pindan chhungah ka Lalpan a thisen a semin tih hi ka phuah ta a ni. Sate khua kan awm laiin naupang thingnawi fawm fel tak hi ka ni tawh a, zirtirtu Dawrikhawma hnenah lehkha ka zir a. Sate ka lei rek kawn lai takah sawn pheng phelep ka hawl a, chafa khun lai hian mikhual mai hi niin ka hria a, chumi chuan Taite lo haw teh a ti a, kawngsirah min penpui a. Tuna chin kum 20 pathumnaah hian i nu a thi ang a, tin fapa pali leh fanu pathum ka pe ang che. Tin Mizoramah hian hmun sang ka pe ang che a ti a, kei chuan aw ka ti mai a. Tichuan in lamah chuan ka haw ta a, ka nu hnenah chuan ka sawi a, Ramhuai i hmuh nih chu a ti a, kel a zun tir a, khalpuiin min thawi a. A mei chu ka awrh duh lova, school naupang ka ni bawk a, puithiam chuan chawhma chauh awrh la, Thul chhinah kan khai dawn nia a ti a. Tin ka nuin kang hmun lamah min pempui ta a. Ka lo puitlin thleng hian chu mi betu thusawi chu lan chang a awm leh thin a. Tunah hian fanu fapa thuah chuan a dik ta ngei a, ka nu thih thuah nen. Tin Mauta hmasa kum sangka chikua 11 lai khan harhna sual inhriat ang hi ka hnenah a lo thleng a. Harhna niin ka hre lova, chaw te pawh hi ei tlak niin ka inhre lova, ka lu te ka khuih duh lova, Tlangval laia ti lovin daiah ka tap ka tap thin a. Ka nu chuan i aa dawn a nih hi a ti thin a. Ka nu ka aa lovang ka ti mai thin a. Chutia ka mang an lai chuan Aizawl ami Laltawna an tih kha a lo zin a. Ka hnenah chuan Pathian thu i awi em? min ti a. Kei chuan aw ka awi a. Ka bang leh ngam tawh si lo va, ka sual em mai ka ti a. Ani chuan, E khai harhna i chang a nih hi a ti a. Ka thinlunga ka tui hal zia mi hriat tir a. Tichuan daiah te hian Pathian thu sawi ka zir ta a. Lawm tak leh thlamuang takin ka awm thei ta a ni. Tin khurpui hlimna kha a lo chhuak leh a. Ka hlim ve a, vawikhat chu thingdawl biakinah thu ka sawi a. Rei pawh ka la sawi hman lo tih hian Ka hmaah hian Isua thihlim hlawl mai hi Cross awn du maiah hian a rawn intarlang hnuang mai a. Ka tlanna thu hi sawi fo rawh tih hian ka hre chauh a, ka tlu ta a, ka thi dang chu a lo ni a. Chuta chin chu Cross thu hian min hruai ta a. Cross hian ka lung a ti leng em em mai a. Chumi lang renga thu ka sawi phawt chuan ka tap lo thei lo va, mipui pawh an tap ve hluah hluah thin a. He Kraws thuah hian ka tui lo thei lo va, chu thu chuan tirhkohah min hruai lut ta a ni. Thlarau Thianghlim nunna ber awmdan danglam tirtu tur i vanram hmu ve tlakah zaidamin min thlem vel a, tih hla sak hian ka ban ka vei lo thei thin lo va, mi hian min sakpui ve chauh ni hian ka hre thin. Tin tunlaia hlimna a lo kal zel hian kum sangkhat chikua 34 khan ka hnenah a lo thleng ve leh a. Thinlung lam ni lo ka taksa lamah min bei tlat mai a, he kum hi chuan intilang lovin ka awm thei a. Ka zin kawngah te hian min hruaitu awm angin hlim tak tein ka kal a, a changin lungngai tak te hian ka awm leh thin a. Ka mang a ang rilru em em thin a, A chang chhun ka hmaah hian chhimbal ang mai hian a zam kung kung thin a. Khua ka luh dawn hian Pathian lehkhabu chang hi chu chhimbalah chuan a rawn intar thut thin a. Zilhna lam chang emaw, lawmna lam chang emaw te an ni thin a. Chu chu luhna tur khua te va beihna tur chang hi a lo ni thin a. Hei a va tha si em ve maw ka tih hian a chang chuan lungngaihna in ka khat leh lei thin si a ni. Ka rilruah chuan heti reng reng mai chu Setana a ni ang ka ti ta a. Tichuan ka lungaihna chu a zual ta tulh tulh mai a. Ka hma chhim bal ang khan min la hruai ta kung zel si a. Mi zingah ka awm thei lo telh telh mai a. Chaw tlem te tein ka ei a, taksa hi a chhe ta hle mai a. Awmngaihna hrethiam tawh hek lo i, ka tap ru zawih zawih mai thin a ni. Ka nupui fanau te kiangah ka mu thei lo va, a hrangin ka mu a. Khua a var veleh hian daia ka kal thin a, ka va tawngtaina chu chhan loh a ni hian ka hria a, lungngaiin ka kun reng thin a. Tumah hi mi tihlim zo an awmin khawvelah hian ka hre lo a, ka lungngaih a zual zel a, chutiang chuan kum thar chu ka lo nghak thleng ta a ni. Kum sangkhat zakua 35 a lo thleng ta a, he kumah hi chuan mi beih danah ka rilru lam aiin tuarna leh taksa lamah min bei ta a, a ni tel hian ka hneh lo tial tial a. Harhna chu ka hre tawh alawm tiin tun hmaa ka lo hlimna, sual inhriatna leh kraws thu te ka lo dawnna ang chi khan dawn ka lo tum a, a ni thei si lova, Ka taksa lam hian a hneh ta lo tawp mai a, Satan mi kalsan rawh tiin chilte ka chhak khum tuar tuar thin a, ka rilru han ti lawm leh han ti hlim lam ni lo hian ka taksa lam hian a hneh lovin a zo lo tial tial si a, ka dawn dan hlui khan dawn ka tum thin a, ka thei mawlh si lo va. Tuilum hian han inbual ila thain ka ring a, ka ring zo leh bawk si lo va. Mahse nikhatah vawi nga te, vawi sarih te ka inbual thin a. Tuiluma ka han inleih hlawp a, ka taksa hriatna lo harh thin kha ka thlahlel mai a ni a. Ka fanu naupang te tui chawi hreh hian ka pa i fai tawh khawp mai a ti thin a. Mami va chawi leh rawh aw ka ti thin a, tichuan chaw pawh ka ei ta lo va. Bawnghnute leh artui chawhpawlh thir fian thum lek te hi ka ei thei chauh a. Kei hi mi hrisel lo ka ni a, eng emaw ti takin ka awm dawn a nih hi ka ti a. Chaw ei si lo hian a lungngaiin ka rum kawk kawk thin a, ka han tawngtai leh a reh vung vung mai si a. Ka lungngai hian zan ka nghak hlel a, khawvar ka nghak hlel a, a pangai bawkin ka awm leh si thin a, tihngihna ka hre lova ka kua ka han thuah ta a. A lo zual ta a, ka chau ta em em mai a. Ka mangang chuan mi thuah zo lo a ni eng e tiin ka han thuah nawn leh a, ka bawk sawp hi a ni ta mai a. Pathian lehkhabu leh hrilhfiahna nen ka tang a, thlarau hnathawh leh a mizia tia kan lo zir thinna te kha ka en a, engmah a sawt chuang lo va. Rom Bungriat leh Philippi bungthum te ka han chhiar hian eng emaw pawp tur awm ang hian ka hria a, ka han chhiar nawn sek sek a, ka che lawl leh ta mai si a. Ka mangang chu nau vei ang mai hian ka rum ut ut thin a, ar khuang leh nau tap thawm hi ka ngai thei lo ber mai. Heng thawm ka chhiat hi chuan ka thantui hian min leih bawrh bawrh a, ka rum vak vak thin. Ka ngaihtuahna hi keimah atan hman rual hi a ni ta lo va, ka chhia leh tha hriatna erawh hi chu a bo lo va, ka thla duh bawk hek lo va, min thununtu erawh chu a ni hauh lo a, ka thaw a pik em em a, tlangsang takah thangte duh ila, saruakin mu ila tih hi ka chak ber mai thin a. Tin ka thawi pik zia chu hei hian a ang berin ka hria. Tunah hian hrui zenin ka pum mai hian khawng lahin min han zem phui chel a. Tin ka leng tawk chauh maura theiah a letlingin min han thun sel a, lipuiah min zuk hawlh pil sel a. Ka ke zungpui hmawr la che thei chu a chelhtu lain daih em em mai sel a, chu chuan ang thei deuh berin ka hria. Tin ri leh tawng ka ngai thei ta lova, ka buai dawnin ka hria a. Ka in ka pin tir a, keimah in ka awm hrang ta a. Chung hun laia chaw ka ei chak loh zia leh a tui loh zia chu Maura theiah hian chaw zuk thun ta ila, chu ang mai chu a ni. Bawnghnute leh artui tlemte chauh ei thin ka ni a, ruh hlir ruh hlir ka ni tak meuh mai a. Ka mang ang lutuk hian Lalpa keimah anga rethei hi khawvelah mi an awm ve ang em tih hi ka tawngtaina leh ka ṭah hla a ni thin a. Mi tanpuitu tur hi tumah an awm lo va, an tlak bawk hek lo. Mihring leh khawvel hi ka tan an hla em em mai a, thlaler tuma tlawh ngai lova awm ang niin ka inhria a, ka awm chin hre lo ka han thu a, ka mu a, ka han ding a, ka kut hi ka chhipah ka suih a, Lalpa kei anga rethei hi mi an awm ve em ka ti a, khawvela ka lo piang ve hi a va pawi em ka ti a, ka rum thin. Chutih lai chuan mi patheituin thih ngei duh nun ti sela, thih chu a leh tam takin ka thlang zawk ang. Ka nupui min lo hmangaihna te chuan ka dam lai ni chauh hi a phak a lo ni a, hla tak tak maiah hian a awm a, sawta saw tih tur hi a lo ni a. Ka kawmchara chawng zawng nupa fu te chu ka awt ngawih ngawih mai a. Aw nun ka peih ta love Lalpa ka ti a, ka tap leh ngawt thin a. Mihring nun pangai kha engtin nge ni ta ang chu aw tih hian ka ngaihtuah a, lungngaihna chauh lo chu a awm si lo. Ka nupui chu ka pindanah chuan la haw teh ka ti a, a lo lut a. Ka va ngaihtuah che em ve aw ka kiangah hian lo thu teh ka ti a, mahse a awm rei deuh chuan ka thlantui hian min leih leh bawrh bawrh si thin a. Chhuak tawh teh ka lungphu a chawl dawn e ka ti a. Pasal te kianga awm theih tak loh chu maw a ti a, chhuak tur chu a tap ve zawih zawih thin a. Tlai lam a lo ni a, kan hotunu chuan chaw ka han pe tawng che aw a ti a. A tawng chu nikum lam ang daih hian ka hre ta mai a, ka rilru chuan nikum zuk ni chial e ka ti a, chhan tlakah ka ruat ta lo va. A fate ho nena chaw an han ei a, an han tap te chu nikum hi a ni ta ham ham mai a, han chhan tlak hi a ni lo tawp mai a, ka chhang duh ta lo va. A tehkhinna awm ber chu hetiang hi a ni. Sang tak atang hian hruihrual tam tak hi lo uai thla sela, han beng darh sawk mai la, engmah khak lovin then ta huai huai mai sela, chutiang chu a lo ni. Kan dam lai nia kan tawng leh kan awm dan hian khak leh hlawkna a lo nei lo tawp mai a. Lalpa tana chhan tlak loh hian kan tawngin kan lo nung a lo ni reng mai. Kan tap leh kan tawngtaina te thleng hian chhan tlak a awm lo a ni. Tiin tawng chak lovin ni thum tawng lovin ka awm a. Ka nunna hi a khua a har em em mai si a, ka sawi theih si loh eng emaw hi nghakin ka inhria a, chhun laia chhum kal vel te hi ka en reng thin a. Engmah chu ka hmu chuang si lova, ring tak tak maia thu sawi tura han au tur te hi niin ka inhria a. Ka rilru hian a nghak reng thin a, hmanlaia khawthar an kai anga khawthar kai te hi ka chak a. Ka awmna lai te pawh hi a chang hi chuan ka hre thin lo va. Aw ka nu in hetianga min lo hring tak hi chu mi han hring nawn leh tak se la aw te ka ti thin a. Tlang thaw veng em em mai te hi a lo lang dawn te hian ka hria a, ka nghak reng a. Mahse engmah a lang lovin khua a thim in khua a lo var leh mai thin a. Awm chin hi ka hre mawlh lo mai thin a ni. Vawikhat chu sumhmun lamah hian ka va chhuak a, bawng naute hi a lo bawk a, a khua a har ve em em hian ka hria a, keimah ang a nih saw ka ti rilru a, ka en reng a, nakinah chuan a han tho va, a han bu a, a pui chuan bu bawk hian a han zawng ruai ruai a, a hnute chu a hneh a, a mei chu a hem ta terh terh a, ka awt em em mai a, nang chuan i ngaih ber i hmu ta maw, khawvel hi nuam i va ti vel e. Kei zawng mi zawngtu ka nei ve lo ka ti a, ka khua a har leh ta em em mai a. Ka thiannu ram kal a lo hawng a, ka ngai em em mai a. Bawng nauteiin a pui a ngai a, a hmu ta ang chiah kha niin ka inhria a. Ani chuan enga tinge pawn lamah te i thut, mi hmuh tlak pawh la ni hlei lo che a ti a. Kei chuan ka zui lut a, a han insiam zova a kawr hak te hi ka hlih sak a, ka lo phe ve ruai a. Aw hah vei nen mi hi i lo bel ruak ruak thin a a ti a, ka khawhar min hnemtu ber hi niin ka hria a. Hmangaihna tawng hi zawng a mawi a, hah a ti dam thin a. Darthleng chunga tangka ngun tla ri ang a ni. Mahse chu nun nawmna chuan rei lo teah min kalsan leh ta mai a, ka nun hlimna kha a chul leh ta a, ka khua a har leh ta em em mai a. Tuipui luang sira lui kama ding reng ang te hian ka inhre thin a, a chang leh khuathar kaisan hnu thlan muala awm ang te hian ka inhre thin a. Ka thinlung hian khawpui thar nuam a nghak reng thin a, ka lunglenna hi a hla em em mai a, mite kal vel leh an hlim hmel ka hmuh hian ka awt a, an vannei ka ti em em thin. Aw khawvela ka lo piang hi a pawi ber mai a ni ka han ti leh ngawt thin a, he hla hi zawi te te hian ka hre thin a, ka nunna hi pangpar angin reilo te an a ral ang, zanah mumang khua a var a, an boral ang hi a ni. Aw ka thlarau vanah thlawk rawh khawvel hi chhuahsan thuai la, ka duh zual lai ber chu. I chatuan khawpui mawi pan la mi thianghlim te khawpui chu tih hi a ni. Ka khawhar leh lungleng hian ka mitthla hian hmanlaia Pathian rawng ka lo bawlpui leh ka kawm thin te hi ka kiangah ka dah a, ka kawm thin a. Tlanga ro mai ang hian zam darh vek mai ila ka ti a, ka khawhar zual chang hian ka tap leh thin a. Ka hmaah hian chhum in ang lo pui pui hi an lo thlawk zut zut hian ka hria a, chu chhum chuan thil pai teuh hian ka hria a, chu chhum chuan a changin min ti lawm a, a changin min ti lung ngai a, ka hmuh phak lova an han liam hi chuan ka khua a ti har em em si thin a ni. A hliahtu kiang la, ka chhandamtu lo lang rawh ka ti thin a, ka fate khawlai leng hawng te hi Bawihtea te u midang lam hmel in hmu em te hi ka han ti mai mai a. Tumawn han tih hian ka bei a dawng leh em em thin a, ka sermon hlui te ka han en a, aw heng ka sawi lai te khan ka nun ka lo am lo a ni tih te hian ka tap leh mai thin a. Tin ka hmaah chhum in ang lo tak tak te kha an lo kal leh ta a, pakhat chuan thil hlauhawm tak ṭek ang hi a paiin ka ring a. Pakhat erawh chuan tuma la hmuh ngai loh hmel tha tak mai hi paiin ka hria a. Chulai vel chuan tunah chuan ka nun a rei dawn ta lo ve. Thlan lam ka pan ta tiin khawvel kalsan tur hian ka inbuatsaih ru nitin ta a. Ka thi nia min vuina hla tur te ka thlang a, keimah siam ngei Pialral ram nuam ka thlen ve hun chuan khawvel boral tur hi ka chhuahsan ang tih hi ka thlang a, chumi chuan min vui ngei se ka duh a. Awle khati zawng kha tun tumah chuan kan tihchhuah theih a lo ni leh ta sela, remchang hmasa berah chhunzawm leh kan tum dawn a nia. Tuna kan ngaihthlak atang mai pawh khan Pastor Chhawna hian inlarna a hmuh dawn avanga Pathian ina a lo buatsaih lawkna tam tak te kan hrethiam ngeiin a rinawm a ni.